ole thlir tu te achan na la kalo lom le veka cheu tun tuma hian thulawm awm deuh mai an tar lan ve an tih rik ve ka duah chumi ka sawi hma in bible chang kan chiar lawk ange psalm number somthum pasarih na changa ah hian i awm dan tur chu lalpa chungah nghatla amah chu ringla aman a ti vek ang tih a ni a kan rin kan pathian engkim ti thei a chungah kan in ngah tlat a amah ah rinna kan neih chuan engkim aman min tih sak vek dawn a ni hi kan zawaiin i ringngam tlat ang u tih kha ka rawn ti ri ve hmasa duh a ni a enge thil lawm awm deuh mai tih chuan hei ka channel hi thakhat zen zawn thakhat leh a chan ve vela upa chauh ania chuti chung chuan pathian leh in mi duh sak na zara 1k subscriber kalo tling ve ta der mai a hei ka lawm em a ya in hnenah lawm thu ka sawi hmasa duh ani pathian leh in chungah in mi duh sak na zara ka lawm tak zet ani tih kha kan tar lang hmasa duh a chuanin 1k subscriber kan lo tlin ve takah chuan monetization te kan khawih ve thei tawh dawn a monetization awm zia chu kan hriat thiam theih dan tur chuan YouTube atanga hlawh kan neih ve theih na tur kha a lo ni tawh a amarawh chu a khai diat tih tur neuh tam tak a la awm a YouTube atang hian hlawh kan neih nghal dawn tihna a ni lo a monetization tih chuan YouTube atanga hlawh neih theihna a ni a amarawh chu thlir tu te subscriber te duh sak taka kan video te min lo thlir sak hunah chauh khanin point chete te in tikhan a lo tling khawm anga lo in khawl khawm anga khatiang te atanga rawn tling khawm tur hlawh rawn in siam tur chauh kha ani awangin kan video te min lo thlir sak thin turin leh like te comment te share te duh sak taka min lo pe chhun chawm zel turin in khawngai na kan rawn ngen duh a tin min la subscribe lo te in awm ani chuan khawngai a min lo subscribe ve zel turin an in ngen duh bawk a video thar te pawh rawn chhawp chhuah zel kan tum dawn nia ole voinah hian pumawi a thlamah kan leng lut dawn a ni a hei hi pumawi a thlam chuania pumawi ah hian kut them thiam tha tak mai a nei a chumi a kut thiam te chu kan zu bih chiang dawn kan zu bel chiang dawn a ni a lai hi vau kam mai a awm a nia hetah hian hei hi a godown udama hman a nia chungah khawn a in stock teuh mai fur laia vaivahna a harsat huna an din hmun a zirin a lo in chhek khawl teuh mai a hetah hian a thil siam tha tak mai a kut thiam chu kan thlir ho dawn a ni engen hei hi enge ni kan hrenga em kan hmunga em a hmain kan lo hmu tawh thin chuan ka ring tho a tuibur zuk thin na khawl ania tichuan hnuai mi hi tuibur bel ania a chunga mi hi vaihlo bel tunah hianin hei a zu mek ani tuibur an zu mek ania hei hi vaihlo a chunga mi hi vaihlo bel ania hei hi tuibur bel a hi a te deuh a ti awangin a piah hian ema lian deuh hi a zu bawk a voi khat a
azuk ala hianin engemaw zat hi a thar ve thin ani liter engemaw zat hi ei thar ve thei thina helama hianin tuibur a zuwa chuan helama hian chingal thorna a siam ve thung ani hei hi chingal thorna nia an ti langa nge chingal a thor meka chingal helai hian engro o hei hi ati son thein ka sia ti kau thei o khu chingal khu a khatin alo thor to ni helama te hianin lampo hi helam hi chu a khat trep ani khu o ron khat trep ti chuan chingal hi vai hlo vap mang hianin ti hianin vai hlo vap mang hian chingal la thor ania vai hlo vap chu tami hi vai hlo an ti chu ne vai hlo kuang si kong an tia o si kong vai hlo kuang mangin tuibur hi an zu thin ani hian voi khat bel tuibur bel hi bel ni bel thum vel hi azuk hianin azuk zo vek hianin a al chuak thin ani tuibur tui tak mai alo chuak ta thin ani ti chuan helama hianin hei hi vai hlo vap kha ni ta hei hi so ta chingal thorna atan apanga ti chuan heta hian thil apia dewa hian engemaw thil alo om le tlat mai hei hi kan hong chinange hei po hi filter na thawani hi hei hi helaya tuibur azuk ami a filter le chhongna ani don hi hemi mang tho hian ani vai vut mang tho hianin vai lo vap mang tho hianin helaya hianin a chhung khatanga ti chuan a tuibur thor mang zonin heta hian a filter anga ti hianin ta hian ti hian ron luang thlanga ta hianin belin emo rem chang adonga chuanin tuibur al tui tak ro chuak mai don ta ni chuan pumoi soidan hianin a thiang lim thei na turin a tuibur manahi hi ta chaka khian si tui thiang thatak mai oma si tui thiang ami tui an la ngat ania chu tui thiang lim takani tuna po hian kan in ka thlen thlak rual hianin kan in kholkhola atui khop mai ti chuan he lama hianin engtin nge hei hi vai lo bel hi pipe ne na fita engtin nge an zuk ti kha a fok tu ti kha he lama hian pipe hi kan en phei lenga ti son so lai kora son ti son zam phei zela he ta hian alo zuk tirani hi hei pipe hi ti hian sola ya sonin so pipe lian zok kha tuya khwa pipe lian zok mangin ti hianin tui kha a lut thata hami tui lut pipe chung a lut thang na khan pipe te zok hi ti hianin a vit luta hami tui a force mangkhanin ti hian a hip ta ni a hip ta pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari pipe hi pasari amanga hemi line bika hian hemi line bika hian pasari amanga ti chuan hei hi abur lian zok khani abur lian zok atan khan pipe pasari amanga abur te zok atan khan heta thlang dewa hianin lo ti vele a helaya hian pipe hi pahnih akal tira pipe lian pahnih mang hian ti hianin a chunga pipe te a rol luta tui force mang khanin
a hip ta ti chuanin heta so laia tui bur bel ami kha a hip ta char ti khanin achunga azom na te laia vailo bel a khan vailo achunga a hip chara hemi a hip thak na hemi vailo a hip tha a ti hi achunga hianin i avam huam ta ni achunga hianin anung avam achunga hianin hei a ling vek ta hei tuna hianin vailo kuang hi si kong hi avur le deuh chia chu wang chuanin ka khoi ngam mani hei hi avur ma ka chuanin hei asa alum asa o asa to khop mai hei hi ti hian ron vam chho vek dona aral rai dona ni hei hi ti hianin avap mai vapa achang don ta hei hi hianin azut tuan chuak thanga helaya hemi hi hei hianin khi kha so laya pipe tui manga force manga pipe a thun zom khan na hip ta ti khan na hipa heta a pipe hi heta hina chhota ti chuan hemi atang khan ti na hip thlata hela hian a ling ta a vam huam ta ti chuanin ti khanin a al ta a chi al ta thina ni ti khan vai hlo tui tak mai mang hian si kong mang hianin tui bur al tui tak alo chuak ta ni ti chuan tui bur al tui tak kan du ve kan mamo ve te ni chuan pumoya kaltang hian order a siam theya a cha theya ni pumoya number hi kan tar langanga 9862364854 vai khat kan soi leang 9862364854 ania a number pakhat zo ka hi 9366538 603 a hianin tuibur al tui tak mai kan zuar ve du te ani chuan pumoya hi kan cha mai thayani a number a hian ti kha kan tar lang du boka ti chuanin thil pakhat i zetel le lok ka du chu hemi tui force panga tui bur azut hei lawani chuan i pumoya hianin solar mang hian tui bur herna hi asiam tho boka solar mang hian i achan chu helaya i karen ala lu che lo wangin solar mangin ti chuan motor pot vira motor tangkhan tiang chuan engtin mo khol kha asiama pumoya hianin ti lan adu ti lan rem ati che lo wangin ka ti lan sak lo mayanga hemi tui bur herna i tui force manga asiam theilo chang tui thala phei chuan tui hi alo kam ma tui manga asiam theilo wani chuan i karen la alalut che box si lawa helai muna hian solar mangin ti chuan i motor apot vira ti atiang khanin i khol hran kha alo siam ani pumoya hi a chuan om em a fak oma yang chuan a thuak te po hi a tha a engmani hi thil hi a siam angai tua chuak ve zung maya yang chuan hei tuna po ama hi mistri lama po kuthiam nei thatak maya nia almera engemo thing almera te khum te nal tak hianin a designa a siama kuthiam thatak maya nei boka a chuan om tak zetani ama hian lan adu lo awangin ama hi chu i kan min lo sa thiam ula kan tilang lo mayanga chuanin kha tun tum kan video atana kanon pau chua thayani e
tir tu te in vai in mang tha vek u le